Kan hnam min hruai ang, nang cho kan thlang a che. Chhul lam leh pawn lam hmel mah indona thleng mah se. Hneh zel turin min pui la rawngin rel sa kan che. Ala hei vawiin ni Sunday ah Champhai South bialtu mla Pu Tiziala Nuntluanga ka rawn kawm dawn a ni a, ka kawm dawn tih la ni ang nena interview ang kha ni lovin ka duh duh ka zawt anga ka rawn luhpui dawn a, a lo thleng tep tawh a, Runtlangah Presbytery ah kan inkhawm dawn a, kan lo nghak a tihian Lo thlen veleh kan tan bawp bawp ang a, kan tih zawh veleh biakin lam panin kan kal leh nghal dawn a, hun tha min pe a, hun thawl min pe a, ka lawm sa em em a, tihian mi dang pawh party dang pawh ka rawn sawi zel dawn a, eh bial mipui te, Zoram mipui te ka lo insak turin kan sawm che u ni. Awle hei ka lo inring tawh khawp mai a lo thleng a, saw an han tan mawp mawp dawn a ni a, ka tem em lovin i ti nghal i ti nghal mawp mawp mai ang e putizia. Lo kawm tur chuan ka lo in ready ve ringawt a inkhawm tur te kan ni si hmanhmawh em em si mahse ih hmanhmawh em em lovin inkhawm tlai em em a awm chung lo khat leh chan ve tan a nih vangin maw ih hei Champhai South ah hian i ding nawn leh dawn a ni a ih a lawmawm khawp mai a ih i tlin leh hi i inbeisei mi in ring em tah hian i ding nawn leh dawn a ni a ih a lawmawm khawp mai a ih i tlin leh hi i inbeisei mi in ring em. Tlin leh tlin loh hi chu Pathian thuah hi ka innghat mai a, a hma 2018 ah pawh khan a tlin leh tlin loh lam ai hian theihtawp hian chhuah ila eh kan sikul kal tawhna a kan motto Pathianin mahni tanpui thin te hi ni a pui thin ni. A tia kha ka rilru hian ka vawng a, Pathian zarah theihtawp kan chhuang a, Pathian tanpuina zarah hlawhtling leh ngei pawh ka inbeisei. Aw, a lawm ang khawp a ni, tih theih loh hi Pathianin a nei lo va, i hma a hruai ang a, i tling leh ngei turin duhsakna kan hlan che a ni. Kan sawi leh lawk ang, kan inkawm lak loh laiin Sunday khan Presbytery a ni a, Champhai Zotlang kawngpuiah kan inkawm a. Zurui te ih kan bula lo awm te kha tawngkam mawi lo deuh lo hmang te khan awm avangin kan han ti tha leh a, a theih theih kan rawn mix dawn a, a thenah mic tha kan hmang a, a thenah phone tha kan hmang dawn a ni, chute chu kan rawn sawi leh lawk a ni. Kan ram hruaitu te minister te kan bial mla te hi mi zahawm tak an ni a, zurui te heng ho hian ina in lo biak a in lo chhawm chhaih vak vak hianin. An be chhe dawn miah lo che u tu man mahsela kha kan interview te pawh kha zurui tawngkam te avangin ih tia kan rawn mix nuai a ngaih phah ta a, heng te hi a tha lo khawp mai a rawn ti chhuak lui ila party inchirh thehna midang chhiatna lai te mnf that deuh theihna midang Congress te bjp te pawh ni rawh se ih zpm te pawh ih mi chhiatna lai kha a lo ni thei a khang kha ih he lo eh. Party tin te zu in mi te khan in lo lo hria ula, mi mi chhiatna lai kan thlen thei a ni, kan ruih lai hianin kan mi ngaihsan te hi mi zahawm an ni tih hi kan hriat a tul khawp maiin ka hria hei. Tunah pawh kan mic a chhiat a chhi a, he khawtlai Champhai zawl nen kan kan mix phah dawn ringawt a, ringawt pawh ni lovin aw hun chep takah chuan kan thleng chho kan thlen chhoh hnuah kan mic a chhi a phone kan han hmang leh ta ringawt a ni a, a zia lo khawp mai. Campaign hi engtin nge in kalpui a, engtia kalpui leh zel tur nge tih leh hemi inthlanpui lo thlen hma hianin member te ih mnf chhungkua te inhmuhkhawmna tur ang chi ih programme lian tham te hi insiam dawn em tih te kha min lo hrilh leh ta che. Campaign hi kan lo kalpui dawl thin ah chuan house to house te inah te kan leng kual a, mi khawngaih te kan ngen a. Kan ram tan, kan bial tana hmasawnna awm thein turin inkhawngaihna vote min lo pe turin tiin mipuiah inah kan kal kual a. Chutiang chuan kan buaipui thin a, tin tun tum bikah phei hi chuan 2018 a in. Thlanna a Pathian leh mipuite zara hlawhtlinna kan chan hnuah phei chuan thla khatah hian vawi hnih vawi thum hi bialah hian ka lut chho va, vawi a kal pawh hi kan kal tam khawp mai amaherawh chu duangin mi kan tlawh tam thei lo va, tam thei ang ber kan tlawh ve thin a, khawtlang hruaitute nen inkawmna te kan nei bawk a, kha kha lehlamah chuan campaign anga va chhiar theih ni chiah lo. Amaherawhchu a hnua thil tangkai tak tak a chhuah avangin politics dik zawk awm dana chu mipui hmasawnna tur, khawtlang hmasawnna tur hi a nih avangin khang kha campaign anga te pawh a chhiar tel thei tho vang a. Tin, tun tumah pawh hian kan hmalakna hrang hrang te, tun kum nga chhunga kan hmalakna te kan han pho chhuak a, lungphum phum te, a hawn te khang tiang kha kan han neih hian Mipuiah politics dik ram hmasawnna, bial hmasawnna an hmuh hian aah hei hi politics dik a ni. Inthlan dawnah ther hlo ringawt mai sema eh mi min vote duh dawn avang ringawt maia tihlawmna atana pawisa emaw thil dang eh bungrua hrang hrang te sem lam ni lovin hetiang hnathawha mipuite hian entir hi kan campaign dan tur a ni. Tih hi ka rilru ah a awm lian em em mai a, chumi vang chuan election lai pawh hian kan insum a, chung chu tuna kan campaign dan chu ni deuh ber mai a, tichuan helaiah hmalakna chungchang party inhmuhkhawm te pawh kan ramah hian election code of conduct, model code of conduct an puan bakah hian kohhran te khawtlang hruaina chung hruaitu hrang hrang te NGO pawl zawm tak tak te kan nei a. Heng kan kohhran te leh NGO ten MPF an din te duh dan zul zuiin hemi Election Code of Conduct an puan tawh hnuah hi chuan kal turin anmahni zai ngaia kal turin kan inbuatsaih a ni. A nih leh i dinpui tur te ah hianin han huphurh deuh emaw Pu Malina emaw Pu Clement emaw Pu Clement-a'n emaw min rawn khing thla mai ang a tia han hlauhthawnna han huphurh deuh emaw hi i nei em? Ne. Tin ka nawm lawk ka ban phar reng a a kham mahse sawi bawrh bawrh rawh. Hetiang hi ka ngaihtuah ngai lo hrim hrim ka thil tihna hian ka hma awm hi chuti teh chutiangin Va ngaihtuah runna hi ka nei ngai lo hrim hrim a, ka thil tihna hrim hrimah hian Sanghnih leh 18 ah pawh khan kan khingpui te kha a lo awm a, Mara chu election hmun khat kan chuh a, hming kan inziak tlar a hmun khatah Tih mai ah khan ka ngai deuh mai a, anmahni chanchin pawh ka va sawi chuang lo va, ka chanchin an rawn sawi pawh ka hre chuang lo va, eh inkhing tia helaia ring chhunga va inchai tak tak a ka tih ang angah pawh khan ka inngai lo hrim hrim a, mahni hmasawnah hi zawnah hian kan campaign ve mawp mawp a, mipui khawngaih kan dil a, eh khawtlang hmasawna turin eh hnathawk theiin min siam ve turin Tiin kan ngen ve mawlh mawlh a, khami kha a ni deuh ber mai a, chumi chu ka huphurh chu chuan min rawn khing thla mai anga tih lampang pawh hi ka lo ngaihtuah ngai lo reng reng a, Sanghnih 18 pawh ka ngaihtuah lo a, tun dinhmunah pawh hian ka la ngaihtuah chhin lo hrim hrim a ni. A nih chuanin ih Mnf ah hianin hemi mnf tawpah hianin party lampang politics lampang engmah ka hre lo mnf ah hian nihna eng nge i neih min lo hrilh leh ta che. Mnf ah hian kan opposition lai khan party ah national executive member in committee member kan tih ang deuh hian bul a han tan a, chumi hnuah legal board te han din a adviser te kan ni a, chumi hnuah chuan Party ah Secretary ah te min dah a, tun ah Pathian leh mipui te khawngaihna leh duhsakna zara mla Minister te kan han nih hnu hi chuan Party Headquarter in Adviser atan min ruat ve a ni. A ropui lutuk. Pathian avangin a ai sang tak te pawh i la thleng zel tur ah ngai ila maw? Kan sawi leh lawk ang kan inkawm laklawh laiin Sunday khan Presbytery a ni a, Champhai Zotlang Kawngpuiah kan inkawm a, zurui te ih kan bula lo awm te kha tawngkam mawi lo deuh lo hmang te khan awm avangin kan han ti tha leh a, a theih theih kan rawn mix dawn a, a thenah mic tha kan hmang a, a thenah phone tha kan hmang dawn a ni, chute chu kan rawn sawi leh lawk a ni. Ih mnf mnf ah i lut a, I term hmasa ah ti hianin i mla in ni a intling a, tunah i ding nawn leh dawn a, campaign lai te i luh atang te pawh ni rawh se. Heng zawng zawngah hianin nangmah Pathian thu lo thleng te innghahna lungphum bik i nei em? Pathian thuah te tun lo inthlanpui lo thleng turah hianin chumi thu te chuanin min rawn hneh thar a han tih ang chi te kha i nei em? Bial mipui te hi han hrilh ve reng reng la kan ti nih chu. Pathian thu hi chi hrang hrang hi keimahah hian rawn thleng awm ve thin a. Pathian thu han sawi dawn chuan chi hrang hrang kan rilru awm a te hi tun hunah chuan sermon tham hi ni ve tawh reng reng a, a chhan chu kan that vang ni lovin kan thil kan han tih a kan tih fuh loh tam tak te a lo awm thei a, tin vawiinah khan chhunah Mi office ah te kan han kawm a, khang mite rilru kha ka lo ti nang em aw tia zana kan inngaihtuah leh chang a, Pathian thu lo thleng te a awm a. Tin, Pathian zarah hmasawnna te kan han neih ah hian Pathian lo ropui zia leh Pathian lal zia te thu neihna te khang tiang lal a lalna a thu neihna te chawimawi tur a nihna te heng tiang zawng zawng te hian ka rilru a luah lian thin a. Chutih rual ruah chuan a chang chuan han beidawn ve rum rum chang te thil tam tak kan duh anga kan hlawhtlin mai loh ah hian amah kan rin a, amahna tih vek tur thu te a chi hrang hrang vawiinah hian sawi dawn ta ila sawi tur tam khawpin ka ring a. Tin, Keimahni-ah pawh thil tam taka hlawhtlinna kan han hmuh a, hmasawnna kan han hmuh hian kan hlim em em, kan hlim lai tak hian rilru hriamna tur tute emaw tawngkam dengkhawng deuh leh tawngkam ngeiawm tak feiki bara an rawn tih changa ka rilru awm leh lian leh chu Korinth hnih bung 12 chang chang kua vel ning ka hria en leh mai lo chuan ka chiang chiah tawh lo va. Khalaia tirhkoh pawl hian a hling Pathianin a pek laia kha keimah a hling a lo kal ve a ni tia khalai ngaihtuahna te pawh kha ka ngaihtuahna hian a awm lian khawp mai tih lai te pawh kha ania sawi tham Pathian thu sawi dawn ila Pathian thu rawn lang ho hi hun a duh deuh dawn avangin kha ka chu ti kha ni deuh mai teh se eng emaw zat hi chu Pathianin min pawl ding ka hria. A lawmawm lutuk khawi hmunah pawh kan ram hruaitu te minister te kan bial mla te hi mi zahawm tak an ni a zurui te heng ho hi nina in lo biak a in lo chhawm chhaih vak vak hianin An be chhe dawn miah lo che u tu man mahsela kha kan interview te pawh kha zurui tawngkam te avangin ih tia kan rawn mix nuai a ngaih phah ta a, heng te hi a tha lo khawp mai a rawn ti chhuak lui ila party inchirh thehna midang chhiatna lai te mnf that deuh theihna midang Congress te bjp te pawh ni rawh se ih zpm te pawh ih mi chhiatna lai kha a lo ni thei a khang kha ih he lo ih. Party tin te zu in mi te khan in lo lo hria ula, mi mi chhiatna lai kan thlen thei a ni, kan ruih lai hianin kan mi ngaihsan te hi mi zahawm an ni tih hi kan hriat a tul khawp maiin ka hria hei. Tunah pawh kan mic a chhiat a chhi a, he khawchai champhai zawl nen kan kan mix phah dawn ringawt a, ringawt pawh ni lovin aw hun chep takah chuan kan thleng chho kan thlen chhoh hnuah kan mic a chhi a phone kan han hmang leh. Ta ringawt a ni a, a zia lo khawp mai. Bial hemi South bial bik tan chauh ih eng nge thil ah ih hmachhawp chu chu ka ti ngei ngei ang han tih ang chi ah chu chu ka ti ang tih ih hmachhawp hnai vai ih emaw han phurawm deuh mipuite tana ah hriat tur han sawi mai tur ih hmachhawp i neih te min han hrilh ta che. Zawhna chhan hi ka thiam lo viau mai thei a, rilru lo lang ka sawi khan a kual buai zel a. Rilru lo lang kha kan sawi a ngai bawk si a, ngaithlatute pawhin an lo hriatthiam te pawh beisei ila, a khawi atang nge kan sawi hmasak ang kan ve tam si a, helaiah hmun hma zawng zawng te He kan mithla kan lo hmuh leh kan kal chhuahna hlawm a nih avang hian sawi tur tam khawp mai a, amaherawhchu kan sawi hmasak duh erawh chu thil dang tam tak karah Champhai hi North East Destination, North East te thlenna hmunpui tourism tourist ho tena an thlenna hmun pawimawh tak ni thei turin buatsaih kan tum a. Chu chu kan sawi chho vanga kan sawi lai mek chuan thil dang hmasawnna pawh khami khan a keng tel a ni tih te kha ngaihtuahna awm theih pawh ka beisei bawk a. Tunah hian ka rilru a awm lian chu National Level Meeting khumi Gujarat ah khuan Kevadia neih a ni a, chutah chuan tum hnih kei pawh Minister meeting ah ka zuk tel ve a. Chumi ka zuk telna ah chuan Ahmedabad an khawpui atang khan darkar nga vel kan tlan a motor in. Chumi ah chuan khawpui te Ektanagar Kevadia an tih kha a lo awm a, chutah chuan puan in te an kai a, thlen in pangngai tak mai kha an lo siam a, chu thlen in pawh chu nuam khawp mai a, hall te pawh a awm bawk a, meeting hall swimming pool te ka tih ang chi hrang hrang kha a awm a, chu chu a hmun kha a ni ta mai a. Tichuan a piah lawkah khan Narmada river tui luang kha a awm ve leh a, a piah lawkah lim. Vallabhbhai Patel rim kha lim kha a awm a, sang tak mai meter 182 sang kan chhak hmut field let ang vel bawr a nih chu chuan sahuan kha a awm leh a, chumi ho behchhan chuan kha hmun kha an din ta a ni. Chumi ka ngaihtuah chuan Champhai hi hmun pawimawh national level meeting pawh thlen theihna tur a nih hi a tih hi ka ngaihtuahna hian a lian khawp mai a. Chumi tan chuan tunah hian kan inbuatsaih a. Swadesh Darshan 2 atan hian project kan siam central in min rawn pawmpui tawh a. Amaherawh chu tunah hian DPR te buaipui turin kan kal kan buaipui leh mek a. Chu chu Tourism Department te pawhin helai hmun te pawh hi an rawn en tawh a ni. Chumi ah chuan Tlangsam hmun vel chulai hmun hlui Tlangdung thla saw eng an tin zawn a, Amphitheatre te Meeting hall hrang hrang te, field te khatiang khan tin cottage hrang hrang te pawh ti thei turin kan inbuatsaih a. Tin, chutah chu a dawt leh kan sawi leh tur chu kar hmasa deuh lawka lungphum kan phum, sahuan, pate tur, satellite zoo centre, rescue centre te pawh kan ti bawk a, fund kan hmuhna a ni a. Hemi khawchhak lampang atanga dan lova ramsa a sumdawnna A kalpuia ramsa man te dah then tur leh a hnu a zela la tih chang tlun tur sahuan nei turin lungphum kan phum tawh a, pawisa pawh central atanga sanction fel hman vek a ni a. Tichuan forest atang tho hian Botanical Garden leh Nature Learning Centre Mizoram hmasa ber sawlaia Zotlangah Hmunhlui tlangah kan han buatsaih bawk a. Tin, leilet zawl hi Buh hmun hi tun fa vang chho lai te phei chuan a mawi em em mai a, te chumi rual chuan khimi kan khawchhak tlang dung saw mi tlang sam piah lawk mai ruan tlang piah lawk ah hian tlang lehlam pawl chin kan tih ang saw Burma lam Myanmar kan tih kha a ni mai a, helaia Champhai atanga kan en chuan Naupang lai atanga hmu tan phei chuan ngaiah kan neih mai a, ruah sur dawn leh dawn lo te pawh saw lai atang sawn kan en a, saw lai chhum in a deh deuh chuan ruah sur dawn ni kan ti a, chuti mai chutiang deuh chu kan lo tangkai pui ber pawh chu ni deuh ber mai a. Amaherawh chu keimahni Mizoram vekah pawh khawthlang lam atang te, hmar lam atang te hi chuan sawng tiang saw rawn hmu ta sela, e saw Myanmar a ni, e saw Burma tia thlalak pui tur tham tak tak kha a awm a, chu mai ni lovin border trade Kalpui turin tunah hian kan inbuatsaih lian a. Kan kalpuinaah hian Covid avang te, rambuai avang tein kan counterpart te nen agreement kan siam tha thei lo a. Ministry of External Affairs te, Commerce Ministry te ka zuk dawr tawh a, duangin hma kan sawn thei lo va. Chumi avang chuan kan state chhungah kan Chief Minister zawng tak Pu Zoramthang hnenah ka dil a. Chuan ani na min lo remtih sak angin tuna Land Custom Station kan lo neih tawh saw Ti chang tlungin nuai sangkha za ngaiin tunah hian chei mek a ni a. Tin, a kalkawng pawh nuai sangkha za thum sawm ngaiin kalkawng chhia min pawh chei a ni a, a kawng chhe hlui pawh nuai za terin chei a ni bawk a. Sawng tiang hmun te saw kan sawi kual deuh duah chu chu langsar ho hlawm a kha a ni ta a. Chu chu i lo tling leh a nih chuan chu chu i hmalak tharna tur Eng nge lo tling ta lo pawh nila a kal tlang tawp dawn ang tih nge? A khang kha kal tlang tawp ang a, tuna i zawhna hmasa i zawhna kan chhan na tur taka zawk a chu North East Destination atan Helai hmun hi Swadesh Darshan te Swadesh Darshan 2 kha mi rawn hlawhtling tur nen khang en tur hmawin pawimawh tak tak la tih changtlun ngai kha a la tam a ni. Chumi chumi chu tunah hian ti hlawhtling turin hma kan la a, hei hma kan la chhunzawm zel ang tih lai te kha ni ta se thil dang pawh sawi tur tam khawp mai a, zawhna zau si a, thalai infiamna chungchang te pawh ania nga auditorium chungchang te pawh thil dang dang awm. Mahse keima rilru awm awm a nia, kha kha kan rawn Ka zawhna che leh tuna hei tling chu chu tling thar ta la i tih leh tur nge i lo tling lo pawn la a kal zel ang kan rawn tihna taka chu tunah hian vote zawn nan hianin ah an rawn chirh theh thei che a ni. Kha kha i a ni nge ni lo tih lampang zawkah khanin a vote zawnna ni miah lo a central atanga rawn thleng tawh sa a ni a, a vote zawn I vote zawn in lo tumna, in thil tha tih duhna lutuk avangin i khang kha in ti emaw an lo ti ang tih ka hlau, ka hlauh zawk vangin tuna mi kha ka rawn zawt leh chho che ni chu zawk a na. Thil tih tum tam tak hi kan nei a, kan project kal lai mek pawh tam tak a awm a, amaherawhchu a hlawhtlinna awmsa lo hi chu, a hlawhtlin mai lo hi chu sawi chhawn vak chi pawh a ni lo, dawt sawi chan chan pal hi awl em em mai a. Tuna kan sawi ho den den pawh kha document awm thlap, a taka thawh tan tawh te, la thawh leh tur te khatiang kha a ni zawk a. Tunah hian thil thar pawh project tam tak tunah hian kan theh lut a central ah amaherawh chu duangin kan hlawhtling zung zung lo zawk a. Kan heng zawng zawng hi sawi dawn ila chuan a vote zawng dan ringawt kha chuan sawi tur tam tak a awm amaherawh chu a tak tak a hi tunah chu Mizo mipuiin a kan mamawh tawh zawk. Kan politics thar kan Zoram thar politics tur Niin ka hria a, a tak tak zawk ka rawn sawi chauh a ni. A ngai nge a ni tiraw? A ni khami kan sawi lai khanin hemi South bik tan, South mipui bik tan, thalai tan tih aw i khating tan khanin i enge lo tling thar leh ta la, thalai te tan sport mi te a pawh engti mi te tan pawh khanin hmachhawp thar enge thalai te tana thulawm awm deuh han chhawp han hmachhawp enge han sawi mai tur awm. Kan lo phur nan keima tuina team telin zai ringawt ni lovin ih volleyball pawh ka tui a ni aw mahse kan upa ve tan tawh a ka khel vak vak tawh lo a ka mitte lo tha lo bawk nen khan min han sawi sak la tiraw thalai tan aw tuna mi kha chu mipui tan a ni bial mipui te tan a ni tunah chuan thalai bik tan aw a lo awm a nih chuan. Kan bial ah hian thalai Infiammi tam tak hi an awm a, hmanlaiin a an sawi chhoh an sawi ve chu, hman deuh an sawi chu. Aizawlah sum a awm a, Lungleiah thluak a awm a, Champhaiah tha a awm a ni tih thin kha a nia. Kan tha hman tur hi pawimawh em em mai a, sport ah pawh Mizoram a lang tham hi an awm thin a. Tunah chuan tha mai ni lovin thluak, Champhai thluak hi tha em em tawh a, mi tha tak tak, mi thluak tha tak tak, mi thiam tak tak an chhuak hnem a, tin khalaiah pawh khan ka ti let mai mai a, umm Champhaiah tha a awm a tia thluak khan sawi tel lo a, Mizorama top officer eh head of office zuk luah thei hi mi eng emaw zat Champhai atang hian an awm a, tin matric ah pawh top ten a lang pawh eng emaw zat an awm tawh a ni, chuan tun hnaiah phei chuan university ah eh graduation course chungchangah pawh eh khatiang top ten a lang kha an university theuhah An tap em em tawh mai a, sum thalaiah tha mai ni lo thluak hi champhai a awm a, chuvang chuan kan thalai infiam mite pawh tunah hian tha mai ni loin thluak thain sum an tuak tawh a, chutiang chu tuna kan dinhmun ni avangin thalai infiam mitena an phu chhuah a taka an rawn nawr chhuah chu football chungchangah pawh football ground pawh hei tunah hian hmun hnih khat velah chuan kan lai a kan chei chho mek bawk a tin heng pawh hi tun ai changtlung zawk a siam turin project central ah kan theh lut tawh bawk a heng hi kan bawh zui zel ang a hmun thenkhatah phei chuan tunlaia infiamna atana kan duhthusam te pawh ti turin kan inbuatsaih a tin football mai lovin futsal ah te pawh tunah hian veng hrang hrangah bul kan han tan chho dawn a, kan hma kan la tawh a, a dang pawh la tih zel kan la tum ang a. Tin i sawi lai volleyball chungchangah pawh hian hma kan la a, veng hrang hrangah hian veng engemaw zat ai chuan tila volleyball court te pawh kan han buatsaih chho kan siam a. Tin chu mai ni lovin tunah hian volleyball. Indoor stadium indoor a volleyball khelh thein turin project central ah kan theh lut bawk a. Hemi hi a takin kan budget minister leh officer te khu chuan mi chu lo chhang tha viau marawh chu a tak a lo thlen hmai chuan dawt sawi chan chan palh hi hlauh em em vang hian khatiang kha sawi si a a tak a lo la thleng lo an tih mai palh hi ka hlau deuh thin a. Bial chhungah pawhin kan hmalakna zawng zawng pawh hi ka sawi tha duh lo thin a. Tin, Champhai District Volleyball Association ho ina hmun dang an hawh thin a pawh hi tunah hi chuan a volleyball khela anmahni pual a awm thei turin fund pawh tam phei chu ni hauh lo na a bul tan tur tunah hian kan dah fel tawh bawk a. Volleyball pawh hi Champhaiah hmasawnna thar tam tak kan neih theih ka ring a. Champhai District Volleyball Association hruaitute tha tak tak an awm a. Mizoram pum kan han thlenah pawh khan an thi an kaihhruai hnuaiah kan miten kan player ten hmun sak tak an luah ve a. Chutiang te chu a nih avangin beiseihna pawh a sang a, min ti phur a, heng ah te pawh hian nasa taka hma lak kan tum chho dawn ni tih te kha hian sawi lang leh hrim hrim ni chu. A ropui volleyball kha kha volleyball ni ta se la volleyball player ho khan lo chinchih ula ah I badminton te i basketball te khang ho te kha eng nge han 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 sawi kep ve lo la teng tlem te eng emaw lo awm vel takin min lo ngei palh ang. Basketball te pawh hi tunah hian veng eng emaw zatah hian tunah hian kan buaipui mek a, amaherawhchu duangin sum te kan kan hun tawnin a zir lo vangin kan hmu tam thei lo va, basketball court te pawh Kan han inbuatsaih mek a, heng veng thenkhatah chuan peihfel mai theih tur te pawhin a awm a. Tin, badminton pawh hi tunah hian badminton court awm theihna tur hi hall chi hrang hrang hi kan bial chhungah in lo enkual chuan an siam mek a, an chei tha a, kan volley heng te hi kan badminton player hoin an Hma an sawn phah ka ring a, veng hrang hrang hall tunah hian kan chei tha mek a ni. Badminton phei chu kan parawn khawtlang parawn ho deuh te hian an khel deuh maw chu te kan tia khang tia ho rual ho ina exer na tan an lo lak hi pawimawh a. Tin, keimah hrim hrimah hian ka ngaihtuahna drugs kan do, ruihhlo kan do kan tia, a ruihhlo dona tur chu nuam kan tih tel thei tur infiamna kan lo nei tam hi A pawimawhin ka hria. Table tennis te pawh hi kan han buaipui a, kan bial chhungah hian table tennis pawh board pathum pali panga chho vel bawr chu tunah hian kan dah thar niin ka hria. Hetiang khan infiamna kawng hrang hrangah hian hma sawn ila, thalai ten awm awl lovin infiamna lamah thlan ti tla se, chu chu ruihhlo kan dona lian tur niin ka hria. Chuvang chuan thalai te hmakhua tan nasa takin hmachhawp Tunah hian kan nei ni. Ukil nih hi nge ram hruaitu nih hi nuam i tih? Hemi ram hruaitu han nih hi Pathian i hnaih phah in i inhria em? Pathian i hnaih phah in ti mai teh ang. Ram hruai eee kan ram hi a chhe em a, ukil atang chuanin mi buaina kan ching fel a, kan Kristian te hi ka duh ang ka missionary na i ti teh ang khatin nangmah missionary angah lo inngai ta lo mai, ukil ah pawh i missionary hna kha a thawh theih tho ta a ni ti teh ang. Ram hruaituah hian a thawk zau zawk a eng nge i tia ukil nih khanin a thawk a thawk zim a mahse la nuam ka ti zawk i ti kha ti lai kha min lo hrilh lawk. Nge khawvelah hian hawi kal deuh ang aw khawvelah hian aw ni e khawvelah hian ni e nuam han tih ka tur tak tak tluan hi a awm chuang lo va hreawm tih tluan tur pawh awm lo Pathianin min mihring min siam dan hi changa hlim a a changa lungngai tur hi kan lo ni a hman deuhah khan kan sawi thui deuh mai mai ang a inkawm pak a ni deuh bawk a Champhaiah hian taxi te kan lo khalh ve a rei vak lo chu inhlawhna te kan lo hmang ve a chutah chuan kan titi mai mai a chu dawrkai ho hian taxi ho hi in tlan tam mang e in hlawk awm mang e aw an tia keini taxi ho khan Vengthlang dungah khian kan duty thin a kan service ve thin a khatah khan Keini taxi ho khan dawr ho hi i inhralh tha a nuam awm mang e kan inti a, kha tih khan kan lo inti tawn vel mai mai kha a lo ni a, chumi awmzia chu ukil kan ni emaw politics a kan kal a ni emaw nawm chang te hreawm tih chang te hi kan lo nei vek mai hi a lo ni a, chuvang chuan ka rilru a awm zawk a chu Pathianina kan chanvo tur leh kan hma atana tih tur min chhawp a hi rinawm takin thei ang tawkin phak ang tawkin ti ila rilru hreawm nan hman tum lo ila a hreawm kan tih lai te pawh kha theihtawp chhuah a pal tlang thei tura kan inpuahchah a ngai a tih hi ka rilru a awm lian a chuvang chuan a nuam zawk leh nuam lo zawk tih lampang pawhin ka ngaihtuah chu ka hma awm a hi ka hmachhawn ve tawp mai a ni. Zoram mipui te ah te i lawmthu sawina. ih han chah duh te emaw ih i nem khang te kha i sawi hmai emaw chah duh hrim hrim eh min han neih sak leh ta chiah. Ni e, a lawmthu sawi tur hi chu a tam khawp mai a, Pathian hnenah hmasa ber lawmthu ka sawi a, hetiang dinhmun min hruai thlengtu Pathian hnenah chuan kan bial mipuite min duhsak a, min khawngaihna avangin lawmthu ka sawi a, chumi vang chuan thil tam tak kan ram tana chhinchhiah tlak tam tak hi he keini hunah hian tih a awm ve a, kan mi hmasa te ministry hmasa te lo tih ang te pawh theih tawp chuan lo chhunzawm te pawh kan nei ve a, chung tiang kan tih theihna chu Pathian leh mipuite a bik takin kan bial te avang a ni tih kha a ni ta sela. Tichuan a leh kan sawi duh chu kan rama ka chah duh leh mipuite hnena ka ngen duh chu kan moral development hi kan va ngai em ve aw tih hi ka ngaihtuah a, mi zawng zawng hi dik lo tur corrupt turah te hian kan ngai lek lek thin a, eh kan ngai lek lek thin a ah. Minister an nih vanga corrupt tur te, mla an nih vanga corrupt tur te, officer an nih vanga corrupt tur te, hengtiang hian kan inngai thin hi dik lo in ka hria. Tunlai hian officer tam tak, dik tum tam tak, mla dik tum tam tak, minister dik taka hnathawk hi an tam em em chho tawh a ni tih hi ka rilruah hian a awm lian a. Chuvang chuan Hemi ah pawh hian kan ngaihtuahna ah hian midang dik lohna aiin keiman ka ti tur a ni tih lai keimahni zawk zel a hi. Nehemia ina heng zawng zawng hi Lalpa vangin ka ti ve lo a tih hi Kristian ram kan nihna ang hian ti thei ila midang dik lo erawh chuan buai vak lo ila keimahni zawk a hi inching fel zel turin mipuite hian ngaihtuahna hmang ila kan inthen ka awm khawvel chungchangah te sorkar atanga thil kan hmuh tur chungchangah te hlawkna kan dawnna tur chungchangah te thiante nena hlawkna kan dawn tlan chungchangah te pawh hian eh a fal bik eh a ti bik awm lo va rual khai taka kan awm thei turin midangte tan malsawmna midangte duhsakna thinlung midangte sawisaktu midangte tana dinsaktu ni thei turin kan ngaihtuahna hi kan hman a ngai a eng din hmunah pawh ding ila duhamna te hlimhlehna te rinawm lohna te hian kan thinlungah hmun a chang thin a kan moral hi kan develop a ngai a Kristian ram kan nihna angin eh thil zawng zawngah chuan kan lo dik kim kher lo maithei amaherawh chu mi hmuhah pawh kan lo dik kim kher lo maithei mahse keimahni lam tal a hi eh dik tuma kan moral hi kan thusawi chhuah tur te pawh midang rilru tih natna zawng ang chi te sawi chhuak lovin eh midang te tan malsawmna zawk ka sawi chhuak thei dawn lo nih chu ai chuan kha lampang kha ti lo mai la tih hi ka rilru awm a, chu chu kan moral development hi Mizoram ah infrastructure hrang hrang development kan mamawh rual hian hei hi ka vei em em mai a ni a, a ni in chang hmasa rawh se, an ni hian ti hmasa rawh se tih ngaihtuahna hi kan neih hunah Mizoram in hma kan sawn ang a, midang hi va dik lo riau tura ngaih te, corrupt riau tura va ngaihna te ang chi te, hnathawk miah lo anga va tih ang chi hi kan rilruah awm lo se kan moral develop hi kan development hmasa tura ka ngai chumi tur chuan Zoram mipuite tang ho thei la tih hi ka duh tu sam a ni a tih lai te hi a ni deuh ber e. Term hmasa a i term tharah hian lo tling leh ta la, term hmasa a i kal fuh lohna e chumi khami chu ka lo ti fuh lo a, term thar ka tling leh nih chuanin i kal dan phung hi ka thlak ang han tih ang chi kha chet fuh lohna ang chi kha i nei em khami rorel fuh loh ang chi kha. Helai hi sawi thiam a har khawp mai a, aaa lai kal fuh lohna han tih ah pawhin phak ang tawk hi chuan ehh ka han keitawp kan chhuah a insumna chi hrang hrangah pawh ehh kan insum ve a, chungah chuan ehh theihtawp kan chhuah bakah aaa dan hnuaia kan kalna mi beisei ang te kan phak loh tam tak erawh hi chuan hreawm tihna kan nei a, amaherawhchu a hmaa kan. Hnathawh te kha duh aiin a la bei tham a, ka duh thu a la sam lo va, chu mi avang zawk chuan ka rilru a hrehawm thin a, hun thar tha kan nei nih chuan tia insiamna kan inbuatsaihna thar hi kan nei a, amaherawhchu chu chu kan lo tisual e han tih viau tur ang hi ka tawng ngaih loh lamah ngaithlatute min lo thluk sak lo sela. Hriatthiamna kan dil hmasa a, khatianga han tihsual viau ang kha tunah hi chuan kan nei lo em aw te kha tia marawh chu kan hriat loh ah mihring famkim lo kan ni a, kan famkim lohna avangin mi zawng zawng kan tilawm thei lo bawk a, chungah chuan lo tihfuh loh tam tak pawh kan lo nei bawk ang a, marawh chu tia han sawi fak tur chuan ka chiang mai ngam lo a ni khalai kha chu maw. A term tharah te chu ni e, a kalpung thar an rawn ding a, term an rawn thar ang a. A fuh a a fuh kual vek kei kan zirna te kan thluak ten a phak lo bawk a ram hruaitu nih te chu e ka peih loh tur a ni zai dam ngai dawn bawk si a maw a nih a tawp lampang kan hnaih tawh dawn a a tawp tak tak lampang tawh a ni kan inkawm fuh teh lul nen mahni khan a zu rui ho vang vek kha lo mawni min ti buai ka ui lutuk mahse kan mix anga ka tih tawh ang khan maw phone kan hmang ta mai mai te hi min rawn comment lamah phone in sound a chhiah chuti khatin rawn ti leng a. Heti phone ah hi chuan tawngkam hi a lo chiang lutuk tawh thin lo a, kan lo seh chilh a, kan vawel lam te a lo dik loh phei chuan in comment chhe deuh deuh kan lo tawng a maw, in thaw ri ring chuti kha tih hi an lo ti teh thin a, a tawp lampang tak tak zawhna tawh a mnf hrim hrim hi Mizoram ah maw Mizoram bik ah chet fuh lohna deuh te pawh in lo nei thei in bial mipui te ah pawh ni sela khami pahnih ah khan han dam han dil mai na tur a maw ih Ting te kha i khami leh lawmthu sawina bik tura hrim hrim a te kha inti teh ang khan kha sawi tur a awm em? A awm a nih chuanin ngaihdam dilna leh lawmthu sawina i bial mipui te maw mnf mipui te ah leh Mizoram ah ngaihdam dilna tur te a lo awm a tihsual te in lo nei nih chuan kha kha hrut kual tawh mai ang aw. Ni e, le ni e mihring hi famkim lo kan ni a, famkim lohna khawvela cheng kan ni a, chutah chuan miin min beisei dan an lo nei bawk a, mnf phei chu a hming hrip hrimah Mizo hnam hmahruaitu tih a nih avangin leh Pathian leh kan ram tan titu kan nih avang hian tehna pawh hi a sang khawp mai a, chutah chuan sorkar tur meuh chuan mipui tam a ngai a, mipui kan lo tam chuan kan lo hnih thum a, zia hrang hrang nei te kan lo awm a, chungah chuan kan tawng Kam chungchangah te mi lawm loh zawng kan lo sawi ang tih hi ka ring thlap a, tin eng emaw ah mi eh mi ngaihdan ni lo zawng deuha thu lo sawi te a lo awm a lo awm teuh ang tih ka ring a, eh tin kan Chief Minister atanga Minister rual te kan mla rual te party worker zawng zawngah pawh hian ah tih fuh lo tam tak mi beisei ang lo phak lo tam tak kan nei ang tih ka ring a, chungah chuan an mi hriatthiamna leh ngaihdamna Vawiinah hian ka dil a, nangmahni kal tlang hian chutih rual erawh chuan lawmthu ka sawi duhna erawh chu Pathian leh mipui zara hlawhtlinna kan han chan khan Sanghnih sawmpakua boruak tha tak hnuaiah kan han sawrkar chho a, Sanghnih leh sawmhnihah kan beisei loh leh kan duh lo tawp mai ram pum khawvel pum hri Covid 19 a lo kal tan a, chumi ah chuan ram kan ram sawrkar anga hma kan lakna te khang tih kha kan intawiawm tha in ka hria a, kohhran hrang hrang te, NGO hrang hrang te, mimal te khatiang kha kan intawiawm tha in ka hria a, chumi ah chuan sawrkar hma lakna te hi lo pawm lovin lo duh lo hlawm thin ta sela khang hun khirh ah te khan kan va buai nasa dawn em aw tih te ka ngaihtuah a, heng zawng zawng ah hian mipui te hnenah lawmthu ka sawi a, tin chu mai ni lovin lirnghing a lo thleng a, ranpul, vawkpul hri te a lo leng a, khang tiang chungchangah pawh khan sorkar kaihhruaina an zawm tha em em mai a, chuvang chuan mipuite hnenah lawmthu ka sawi tak meuh meuh bawk a, tin raltlan kan unaute khawchhak atang te, Manipur atang te, tin Bangladesh atang tein raltlan an rawn kal a, chung raltlan rawn kal te chu I kuang kuang u, kan ei chuan an ei anga, an kan nghei chuan an nghei ve mai ang tih ngaihtuahna in kan Chief Minister Pu Zoramthanga hovin hma kan la a. Chumi hma kan lakna ah chuan mipuite pawhin a sorkara mi pembuh bel ringawt mai lovin mawhphurhna kan la tlang theuh te hi a lawmawm ka ti a. Hengah hian mipuite, Zoram mipuite hnenah hian lawmthu ka sawi duh a. Tin, Vanneih thlak deuh maiin Kohhran hrang Kohhran hrang hrang hruaitute a mipui tena mi an tawngtai puina te hi kan hria a, zing tawngtai inkhawmah te an tawngtainaah te an telh nasa em em thin tih te kan hria a, heng te avang pawh hian lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Umm a lawmawm khawp mai keipawh lawmthu chhe te kan sawi ve ang a kha khutilai phaizawl ah khanin ih inchhungkaw tan Hla a thunawn lek kha ka sa a ni. Hei ka lawm lutuk a, ka kha kan sawi leh ni sela tah te hian kan rawn zep ang a. Nangmahni chhungkaw tan Kristian chhungkua Lalpa chenna te chu kumkhuain an nghing lawm. an chuai ve ngai lo. Lungpui a insain an nghing ve ngai lo. Chatuanin an him reng dawn a ni. Ih chu kan sawi tawh ang khanin zu rui ho vang bawk a ni a, ih zu rui ho ina an lo min lo auh nawm nah sak avangin kan kan minister an lo auh nawm nah avangin an tawng a lang sar tawh si a, kan mic a tha tawh si a, tunah hian kan chho hei kan thlen veleh mic a tha lo leh a, heng vang hi nia ka lawm lutuk a chunga keini ang mai mai pawh kan kawmna theih nan che hun i nei lo chung chung pawh min han pe a. Tihian vawi hnih lai mai hi ka lawm sawi ngaihna ka hre lo a ni. Tichuanin nangmah ka fak duh em em che chu ih ram ram tan in thawk a in buai ngat ngat a, heng lai hian chu kei chu ka programme ah ka lo zai loh loh a ni. Khatiang zawng zawng ah khan i chhiatna ka hmu lo va i ti teh ang. Ih khatiang ah khanin tuna kan inkawm ah pawh party dang pakhat mahin sawisel i nei lo va, tumah i va kheiin i va ti lo va, hei hi Pathian mi i nihna ka rawn hmuhsakna a che ni sela, i i chungah hian ka lawm em em a, ka chhuang em em che a ni. Tichuanin mipuite bulah i aw Zoram mipuite bulah Champhai bial South bial lampangah pawh ni sela i campaign na ang kan ti dawn emi i duh leh i vote vote tura sawmna kha i han nei lawk la. Tichuanin kan mla I candidate tur pathum te hi tihin ka rawn kawm ang a, episode te tein ka ti chhuk dawn a ni. Khatah khanin vote an rawn zawng vek dawn a ni. Kan inkawmna atangin mi tha a hriat a, i kha kha kan duh ber kan lo thlang dawn nia tih kha kan sawi leh ni rawh sela. Sela tichuanin a tawp nan amah hianin vote zawn nan campaign nan thu tawi te han nei sela chu chu kan tawpna ni rawh se. Vote zawn nan chuan ni mai a. Amaherawh chu nichinai sawi hmasakna lam zawk kha thu chah ang zawng pawh kha a ni ang a, ka vei em em mai hi a awm a, kan Mizoram hian kan moral tih dik hi a ngai khawpin ka hria a, kan ngaihtuahna kan sukthlek ah hian rilru hrisel, ngaihtuahna hrisel kan neih a ngai a, thil min an rawn sem a duh ve zel na te, a semtu thlenga duh ve zel duhna rilru ang te hi kan lo nei ang tih ka hlau khawp mai a. Tin, midang tana malsawmna thinlung nei a, midang in an lo dawn chuan kei in dawng lo mai la, ka kian thei hrih e ti thei tur anga ngaihtuahna kan input tlana kan inhmangaih tawn hi pawimawhin ka hria. Ramzim te, mipui tlem te kan ni a, in huphurh tham hi kan awm lo khawpin ka hria, a ram pum ang pawh hian Chutiangah chuan kan upa in sem sem dam dam ei bil thi thi an lo ti ang a, that pawn that tlan, chhiat pawn chhiat tlan mai helai hi ka ngaihtuahna a awm a, ei bil lova kan in sem tlan del del thei tur hian kan ngaihtuahna kan put a pawimawhin ka hria a, chhiatna lam aia thatna lampang kan uar te pawh hi a pawimawhin ka hria a, chungte chu vawiinah hian kan sawi lang duh mai mai a, sikul kan kal a ni emaw khua a ni emaw Mi pangai, mi fing pangai pawh hi kan bawl kan bawl chuan kum tawpah chuan aa chhawih khawpin a kal thei a, mi ang lo deuh pawh hi pangai taka an biak chuan pangai takin khuain an lo en thei a. Chutah chuan ka rilru awm lian zawka chu khaw zahawmna tur atan te, am ram mipui ang te, a hnam ang te kan zahawm thein turin thil chhe lam kan sawi tam lutuk aiin A tha lam sawi tam a hi a pawimawhin ka hria, tunlai khawvela ka vei em em mai a nia, a tha lam in a lo daih lo nih chuan a chhe lam sawina kawngah hi chuan insum mai tha hian ka hria, chung tiang te pawh chu zanah hian kan zep tel duh a, tin rilru ah mah intodelh tumna te kan neih a ngaiin ka hria a, chumi tur tan chuan chutah pawh chuan sawi tur thui tak a awm ang kha tui leh lutuk dawn tlatin ka hria kha kha duh tawk mai teh ang a tawpna atan chuan ni e Champhai South bial mipui te in zavaiin in mi khawngaihna leh duhsakna vote hlu tak 2023 November ni sarih a kan inthlanna turah hian Kan ngen cheu a, hnathawk leh theiin in tan, kan bial tan, kan ram tana hnathawk leh thei a, min siam leh turin inkhawngaihna vote hlu tak kan ngen a ni e, ka lawm e. Kan hi pawh kan lawm lutuk a ti hianin Champhai South mnf bik chauh zawhna kan duh zawng kan rawn zawt a, khang zawng kha a ni a, hun chep tak. A hun hlu tak min pe a kan lawm lutuk a, ka duh zawng chauh Champhai South tan bik chauh zawhna te kan rawn zawt a, a changin a pumpui ten kan rawn zawt a ni. Kha zawng kha a ni a, in mi lo duhsakna te min lo en na zawng zawngah khanin lawmthu kan rawn sawi a ni e, kan lawm e.